clear tu te chibele vekule ole tun truma chuan kum sanga chu sum ku palian ti chua true lies ti Arnold the film channa munom zek mai kha kan clear ho vele thung don ani ra thu ma sum dong trin general Cory ina chuan party an lo nei me ka chuin lian tak chu mitam takin an venga pon lama chuan veng tu tam takanom boka in chung lama chuan celebrities tam takan oma party an lo nei me ka an lam lui mai chuti mek lai chuan in bat chuan ni pakhat hi lu ruk tumin alo bui ve mek boka athom no te chu thlakin court suit nen alo in thum zai maya chupa phing chu Harry ani American en thatu ania general Korea document poimo te ruchiuk tura local ani in chunga chun ron lutin tlang nel tak chuna chebor bor maya remcha mu vele chuan room poimo taka chuna luta computer chu khoita file poimo aruk zo nuwa chuan room churon chu sanin veng tu temit alata zaro maile veng tu te bum nan chuan malaya persian milim te chu ain cool ta vela chetilai chuan jina chuan ani churon panta chunu la mel thatak mai mani sela ril rulama mi fel tak ani lem lova an pani chuan malai persian nun dan phung te chu han soi dun ta nei chutian ti tak nuwa chuan an pani chuan lam turin mi puizinga chuan an kal dun ta pon lama athin ten hena chuan file kha athon chu to wangin Harry chuan chu in chu zoimu chu sanna tuma chuta veng tu pa chuan ron panin invitation card chu aron deal tamai chutia veng tu pa in aron pan tak sia chuan ti ngai na hom ta hek lo le anom na bul ma bom lian tak chu atipuk ta du rumaya ti chuan veng tu pa in ring lo lai chu a khoi zui ta nei ui sa thiam pani ta chu a hanin tau tir chot mai boka bang chulon liamin pon lama amalo ha tu thin te bula chuan a kal thei ta nei chumi zan chuan a thopui Albert nen chuan USA lama chuan an let thei ta ina thlen mek chuan khuapo alo tlai to hle mai inaron thlena an pindana haron lu chuan anupui chu alo mu hil der toa anupui Helen chuan Harry chu computer sum dong emo hati maya isum don na lama tryem tin alo zota anni pani hi kum som panga zeta in nei toa Harry chuan en thatu an hi thu chu anupui laka chuan a zep tlatani anupui chuan computer zuar emo hati mai sia in lama a om tle me mawang chuan a fanu po chu ani khu vak bik lem lo an nalama chuan a buithin e mawang chuan a chung ko te po chu ayan kol uluk marlova a thopui pa Albert nen chuan a in kop chot mai ani si en thatu an ni ti an lam tir lo na tur tan chuan sum dong angin an thian dun chuan an thok thin kan ti to kha an ni hi Omega team ni in US tana en thatu poimo tak an nia the last resort ti a hriat lar ani he security khau zet mai han ka tlang hnuwa chuan Harry le Albert te chu conference room a chuan an lut theita amma zana han document ru ka tang chuan hel ho thil ti dan te chu han hre theita ma lai thil manga an sum don na chu koran lo mang mai hi lo ni hel ho ne na nuclear warhead pali shal an lo tum hi lo ni jena chu sum don na amazing lap tu ani he chung nuclear warhead te chu hel ho in an don ma nge ya an zon mu ngai dona chung thil zong mutur chuan jena chu an bel bulangai hleang ti chuan Harry chuan minglem mangin jena chu hawat lo ta jena ne na chuan man lai thil hlui leidu a hriat thu le apui thei tur thu asoya chuta jena po chuan exhibition hall a chuan a hruai lu ta chuta chuan milim kerthin tam tak chuan lo oma Harry chu avele chuan milim kerthin pakhat chu jena bula chuan ron kalta jena chu ron beng popin chu pa chu hel ho tu pa lo ni reng mai aming chu abu ania chu ba chuan Harry chu alo haching em mai sia jena po chu aron bitum chatani ti a hailo nikha chu Harry a birthday ania anupui Helen le afanu ani te chuan atan ke kan lo siama ti chuan tlai lama chuan Harry la birthday po chu in lampani na ron hong veta chutian ron holam pang chu mi tu tenemo han zui ruani ti an theta han motor chu ti dingin Harry chu hotel bathroom a chu naluta misul pakhat chuan pistol ne naron zui ngal chupa chu abu ron tirnin an pani chu na in shuala chu mi te chuan Harry chu an nelowa abu po chu atlan sia background lan lai chu anam thlatok mai
chu pa bike mang chuan abu chu tlan chia Harry po chu na zui tanghal Harry po chu na zui du wang chuan police pakhat sakor chung chuan chu a sakor chu sakin abu chu zui ve tanghal boka kot thler lun zet mai chuan an ni pan hi chu hanin ta triang mai le ti chuan abu chu hotela chuan atlan lu tangot maya Harry po chuan a sakor chungin ani chu zui ve ta ni hotel chunga tele athok tu te ho chu lau thong in atlan dar chu hi chui mai boka nakina chuan abu chu elevator a chuan a chuang lu ta Harry po chuan zui zelin atopa chuan ain mandon tak ngiala a hriat awangin abu chu a bike mang chuan in chong sang zeta tang chuan thlok thlain swimming pool a chuan atlalu ta Harry po chu a sakor mang chuan zun thlak ve tuma amero chu a sakor chu a zuang thadu silawa in chong a chuan a wetanel nel mai ani chuti line abu ero chu him takin natlan chuak thei thunga in lama chuan anupui Helen chu a pasal ngakin alo mutlua zan rei to hle mai boxia a pasal la chu a birthday lom turin naron ho boxi lo anupui na lo lang ha ka ni ti hriat chuan Harry chu in thiam lo we mema ma se a thil ton zong chu anupui hnena chuan a hril veka rem boxi lo atuka chuan Harry le athian te ho chuan abu ni na dik tak chu an hret chuk ve ta a ming le matan chuan desert spider an lo ti hiala sa khuana la vung mi le help la zet mai alo ni reng mai khovel pumpuya poi khoina zani somsari zeta chuan lo in rol nge ngea chumini chuan Harry chuan anupui chu office lama chuan avatloa anupui chuan om ve ani ti hrelovin mi papakhat a ming Simon ne na an chu adun tur thu athian nu hena lo soi meka an phone manglai te po chu Harry chuan hrein an thu sei zong chu alo hravea aril ruana tak zeta anupui chuan ngai zong da nga nei ni na hria athian pa Albert an hena chuan ngoi takin na pheya ani chuan alo hne mol mai ti chuan Albert le athian te ho chuan Harry chu puyan tuma anupui Helen phone call zong chu ngai thla kan tum ta ni Simon le Helen te chu harin muta Simon chuan sarkar ta na en thlatu ani thu asoya atira chuan Albert le Harry te po chuan ani chuan ring ve mai ma se ani na dik tak a han chui ta ka chuan Simon chu car second hand zuar tu mai alo ni mei chiate abem lotlin na the rutan en thlatu angin aloin soi mai hilonia nakina chuan Simon chuan Helen chu a in thuruk pakhata chuan hruita chutian pani cho a in mutaka chuan Helen chuan nuam lo hatia chulai hun chu chu sanatunga ma che Simon chuan alo fight veteran drang mai boxi chutian lo khosadun lai chu US Special Forces chuan anin chu haron ti chia Harry chuan chutian lo in puan lai tak mai chu aron hutasia Harry chu thinlarim hlayamai Simon chu manin Heleni po chu Omega Department in Zofia na ruma chuan an hruita chutia thu Zofia na ruma aom taka chuan Heleni chuan a hlau khermai Harry le Albert te chuan othak na bang chuan Heleni chu an dop ta Helen po chuan apasal chu alap mai reng thu chu hasoi veta ma se apasal chuan ani chu angai tu lo mai boxia a birthday party an lompo chuan aron hotlai hle tia soya chuwang chuan nun bultran adu ve thu te hasoi boka Simon chu en thatu ani wangin han pui vel chu aphur hle ani na in soi chutiang thu a hriat ta ka chuan Harry chuan anu pui chu surprise adu ta chutianga thilphurom takti idu ani chuan engmoti tur ka tuk sakang che tin Heleni chu a hril ta idu lo ani chuan zela ka khung bokang che tin na vauti tia Helen po chuan hreru tak achung chuan remmati veta ti chuan an in lama chuan an hruai hong le ta ni Simon po chu tui khuwa kotlanga chuan an da tir vu maya Simon chu an dopa a hlau ema wang chuan zuna che ta zoi mai nikha chuan chung kwa chaw nei lain Helen chuan phone call adong ta hotela chuan ron kal tu rati ania chumai ba ka call gal anga hin chei tu rati ani he hotel chunga chuan Harry chu thim zinga chuan lo truin Helen chu in pel ruak tur chuan a han ti tranta masena kina chuan Helen chuan Harry chu a pe thlu top maya chutia pe thlu nuwa chuan Helen chu tlan chin pin dan chu sanatuma masea pasal chuan lo koin
Helen po chuan apasalani ti chu a rechiu ve ta ni chu ti bang bo taka hanin en reng lai chuan abua mi le sa hel ho chuan an ni chu silai na ron tin tamai ti chuan chung hel ho chuan an pani chuan aron rek ta nok maya ti chuan airport a chuan an pani chuan hruai ni in chu ta chuan private jet chu an mani ngak turi lo om reng to mai an mani man tu chu tu dang ni lo in juno kha halo ni rek maya Harry chuan juno hena chuan Helen chu chu turin atia mase Helen la chuan apasala ni sia te chu asoi tap mi mai boxia an nu pathalak dun te chu juno hena chuan a mu tira ti chuan an pani chuan an hruai dawn ta nge ni misual ho mun puyan thlen chuan abu le nau te ho chuan milim chunga nuclear warhead chu an la chuk ta chung milim chunga chuan nuclear warhead pali te chu an lo om reng mai abu chuan Harry hena enge ni riem tina zota hatira chuan Harry chuan a hrelo dervela chuta abu chuan Helen ngo a chuan chemte chuan atin ta chung nuclear warhead te chu Russian hoina helho kuta han lo shal alonia abu le Harry te in biang na tang chuan Helen chuan a pasal chu en thatu ani ti chu a reveta Helen chuan thin rim zetin a pasal chu a neklet ta top mai ni an nu pa chuan mi dop na ruma chuan an hruai ta chulai phuna thok tu putar pakhat chuan Harry chu a chiu mua mase Harry chuan akut khol chu phel thein chupa chu hamana chemte chuan guard chu avom boga chutia chu mi te pani abe nuwa chuan anupui chu chu zaleni chulai phuna tang chuan chu dun ta ne ponan chuta nuwa chuan hel ho chu tam takan thata in chung lama tang chuan hnuailama abu le nau te ho ti chu han lo ngai thla abu chuan Christmas announcement na lo puang mek athu puang lai chu video ina lo lak tir vek boka nuclear bomb pakhat chu minute som ko hnuwa puak tura anti hnuwa cement chuan an chun nana US khopui poimo tak pakhat ati puan tum ta ni chuta chuan Harry chuan anom na mun chu Key Island Miami ani thu chu hreta chuta Harry chuan anu pui chu uzi chu ain ver himna ta na pebok chuta ani chuan misual ta chu bein oil tanker bula chuan granite chu havom luta bom puak ba ka oil kang wak chuan misual tam tak chuan thinghal chuta abu chuan rocket launcher chuan Harry om nalam chu ron ka ba Harry po chu tuya chuan a zung thalo thei talo ani Helen po chuan lo muin apasal chu athinge adamani ti a hrebik lowa chuti bang bo taka halo om lai chuan juno chuan alua pistol chuan ron tinin amanta ani chu kara chuan an hruailuta an hrenga chuti line abu chu helicopter alo chuang ve bok nuclear bomb pakhat chu abu chuan thutin nuclear bomb la bang pani te chu motora phur ania Albert le naute ho po chu ron lang vein Harry chuan ron chan chuka Miami le Key Island in kalpona tan chuan lei mel sari zeta thui chu han siama hele hi khovel pumpuya chuan tuichunga lei siam thui ber polani chuleya chuan nuclear phur motor chu atlan megani ti Harry chuan a hria chiana wangin US thlona sipai te chu lei be tur chuan atia US in do thlona pakhat chuan chu motor pakhat chu aka puga chuti lion hel ho po chuan surface to air missile mang chuan jet fighter chu an lo ka fe boka US Air Force thlona te chuan air to surface missile mangin chu motor te chu an ka ve boka lei chuan kap cheta chui mai ni motor chu ka fuin tuya chuan a pilta chuti lion juno le Helen te chu an motor chu na chuan a nyoi sual ve boka chutian in sual na lama chuan juno chuan a pistol chu ka puk palin driver chu a ka plum ta hlau mai chuta Helen chuan champagne bur chuan jena chu avop thutop mai boka an kar chu hatlan liam trap tia chuan Helen chu kar chung o rang chuan lon chawin Harry chuan aron pot chuk chota ti chuan an pani chuan helicopter a chuan an uitang tawa mai khomualan thlentak nuwa chuan an ni pani chu him taka anin hule thewang chuan lom takin anin mo ta chutian loin kis lai chuan nuclear bomb pakhat chu Key Island atang chuan aron puk ta dur rumaya ma se chuta chuan thon thu chu hala top mai lo abu chuan Harry fanu ani chu alo hreng me hilonia chu mai baka Miami kho chunga building pakhat chu halua nuclear bomb ta chu ti puwa sarkar chu halo wawane
chu thu ria chuan Harry chu thin rim hle mai abula jet fighter lo dinga chuan a chung lut veta roya Miami lampan chuan a thlok chu vetangot mai ni chiti lai chuan chanchin thar lama chuan abu chuan a thalak te chu lo the darin life in chanchin bumi te chuan a lo pe chui maya abu po chuan anom na building a chuan chanchin bumi te chu lu a lo phal sak ve bok chung chanchin bumi te zinga mi pakhat chu Harry a tho pui thrin ania reporter lema a lo chang mai lo ni abu chuan chanchin bumi te hena chuan thilom dan te chu a lo puanga chuta sarkar karnan chuan chabi chu mi pui hua pho chu atuma amai ro chu chabi chu halom to reng lo chu nuclear bomb ti pu theina chabi chu any chuan lai na lo tlan chedai mai hi lo nia abu chuan thin rim zatin any chu a ta chuta en thatu pakhat chuan a camera pistol chu la chukin abu amile sala dam ho te chu a kap hlum ta vek mai ani chuta an mun puilam chu beng halin chosom ni pakhat na chu a him to thu a rilta any po chu in chong chung lama chuna tlan chho zela chuti lai chuan chosom ni na chuan mi suleng mo za chuan lo lom ve bok chuta Harry a jet fighter chu haron tleng ve ta chosom ni na chu haron brass ta pop mai ni mi sul te chu lo in ring man hek lo le Harry chuan a kap ta pop maya amai ro chu then kha chu in chong chung bera helicopter a chuan himdam thein an tlan chuak loma chuti lion eli chuan nuclear bomb chabi chu halo kol ve bok in chong chung lama chuan tlan chho zelin atopa chuan chuna tur kong a to lo ani ti hret hiam ta abu chuan a AK-47 nen chuan a zel mai bok si abu chuan a kap ngam der lo a chan chu kap pa sila chabi chu atla dai don sia ani chuan a thil ra chu rap pialin atla trepa a waitang shama chutial hau thong taka lo uilai chuan at nuya chuan jet fighter chu ron omin a chunga mahan mu chuan a pa lo ni reng maya a pa chu ko ta vak mai le abu po chuan a lo mu ve a ha thil mu chu oi lo hial zok ani a chan chu a thil ka khan Harry chu atilum lo ani ti ria chuan makati lea Harry chuan a thlona kong khar chu hongin a fanu chu ron zung thaturin atia abu chuan a silai chuan Harry chu a han ka vaka ma se ka fulo hlo mai chuta ani chu Harry a cockpit a chuan a zung lut taboka chuti an pa fa an thlok chuak tur chu ngai ngam lovin abu chu jet fighter a chuan a ron zung la ve to ni abu chu cockpit lama chuan ron vak phein chemte chuan Harry chu ron vi hlumatuma an pani chuan a in shualda chutian in chaina lama chuan thlona chuan among lamin building chu a vasuta chu vele abu chu nunglama chuan lumphein chuta AK-47 chu ava charle ta ni ti chuan an pa fa chuan abu chuan AK-47 chuan atin ta chuti lai chuan Harry chuan ani chu amit meng han signalin a thlona chu ati on thut maya abu po chu ding het thei hek lo le thlona thlat sira chuan alum thla ta ni thlona thla chuan lum thlain air to air missile chuan a in bang ta hnop maya chuti lai tak chuan helpol ho helicopter kha han pia chuan ron thlokin Harry chuan awa mu chuan chu helicopter ka nan chuan true air to air missile chu akap chu ta abu po chu thlok chuak talin helicopter chuan avain supuk ta chuai mai ani chuti helicopter pu tak nuwa chuan Harry le ani te chu leya chuan him takin nan trum thei ta kum khat nuwa chuan an chung ko chuan zanri an kil hoa chuti lai chuan phone call lo rin Helen chuan avalak chuan ti turan ron rila tura chuan Helen po chu en thatu alo ni ve to in changkang zet maya hian party an lo hui hota a chunga chuan ninu pa po chu hanoma celebrity stam tak po anom ve bok chuta chuan Simon chuan en thatu angin aloin soilea me chedang te chu halo lep kul le vela chuta Helen chuan ron pan phein a lipstick chuan Simon chu hatina a hlau khermai Simon chu atlan cheta room maya chumi nuwa chuan Helen le Harry te chu han lam duna ti chuan movie chu lo top ta re clear tu te ato ple lo clear zo wa in kalom lo damula lo hriselula film dang nen in mule kan tum donia